June ni khat 2020 The Zozam Times a chhuak hi a ngaihthlak theihin kan dah ve leh hrim hrim ang e. Puma zai kan hria a, Mizoram ah lar em em a. Puma ka lam dan hi a dik lo mai thei a, amaherawhchu hetiang a lam hi ka duh a. Ka han tih chhana chu Lalthangkiva kan nei ni. Zai nen lo sawi kawp dawn ta ila Lalthangkiva zai kan ti lo a, Lalthangkiva zai kan ti ni a tawp kha a sang a ni zai a nih hma chiah khan. Puma chu mihring hming lo ni lo pawh ni se Lalpa nen lo kaikhin ta ila Lalpa kan tia Lalpa zai kan ti lo ni zai nen sawi kawp dawn ta ila Lalpa zai kan ti lo. Lalpa zai kan ti a ni. Chutiang chiah chuan Puma tih kha a lam dan lo ni ta se, zai nen a nih dawng kha chuan Puma zai tih kha ka duh zawk a. Chu chu a lam dan dik a lo ni lo mai thei, amaherawhchu hemi video bikah hi chuan chutiang chuan ka lam zel dawn a ni. Puma zai chu kan hre sa vek a, sawifiah teh chiam a tul lo a. A lo chhuah dan taka hi rin thu deuh a nih avangin chiang faka sawi a har ve deuh tih mai a ni a, chu pawh chu kan lehkhabu tam taka an ziak sa vek a, kan sawi tum a ni lo a. Zorama a lo la tan tak tak dan pawh sawi danin ang chuang lo. Zawng inlalin tlangval pahnih a tir chhuak tihah hi chuan hriat dan a la inrual khai viau a, he tlangval pahnihte thlen chin atang hian hriat dan a danglam leh tho. A thenin Ratu khua an va thleng a, Ratu khua atangin he hla hi an hria a, an tih laiin thenkhat chuan Ratu khaw thlen hmain khawi khua emaw hre ta niin an sawi ve leh. Ratu khua atanga va hre ta sawitu rau rau zingah pawh sawi dan a la inang lo leh zel a, a thenin mi ang mang lo hla sak an tih laiin a thenin nu pakhat hla sak an ti bawk a, nau awih hla, tu emaw nau lo awi ina a nau awih hla a sak chu ni awm e. Hriat dan tlang lawn han pawm mai theih nia langah chuan zawng in tlangval pahnih hian Ratu khua an va thleng ngei a, chuta Ratu khawmi hlasak atang chuan an hre ve ta. Tila pawm a hahdamin a rinawm. Ratu khua a an va kal kuma pawh hi sawi dan ala dang leh zel a, a thenin 1707 an tih laiin thenkhat dangin 1708 an lo ti ve bawk a, khang kha chu eng pawh ni se Puma awmzia an sawi danah hian felhlel deuh a awmin a awm niin a lang a, chu chu kan han sawi tur chu ni. Puma tih kha a awmzia kha eng nge tih kha kan han sawi tum ber a ni. History bu kan chhiar thin a, Kezola chuan heti hian a ziak a, Puma tih hi biate tawng a ni a, Lalpa emaw, Pathian emaw an tihna a ni. Puma zai kan tih hi Lal zai emaw, Pathian zai emaw tih a lo nih zawk chu a ti a, Biate tawng tih lai hi chhinchhiah ila. He lehkhabu hi kum 1964 a chhuah a ni a, tuna kan han en ah hi a chhut ngana 2021 a mi a ni. Lehkhabu dang kan en zel ang. Mizo chanchin chhahpui mai chu Bilal Thangliana'n a siam a. Chutah chuan Puma hi Biate tawng a ni a, Pathian tihna niin Pu LK Vom chuan a sawi a, lo ti ve leh chiah mai a. Ani hi chuan Lalpa tihna a nih leh nih loh chu sawi tel ve ta chiah lo a, Kezawla kha chuan a sawi tel kha. Tin, mi sawi a sawi chhawng a. LK Vom In hetianga a ziahna bu hi ama lehkhabu Mizo chanchinah vek hian Pu Bilal Thanglian hian a tarlang nghal a. Chu lehkhabu chu Hmar hla suina tih a ni a, kum 1980 a chhuak tawh a ni. Lehkhabu dang kan en zel ang a, kum 2011 a chhuah Pu Si Chhuanvawra lehkhabu ah chuanin Puma zai lo chhuah tan dan chu vai lian hnihna Delhi a ho Silchar atanga lo chhoh khan puak phurah biate ho an rawn hruai tel ve a, chung biate hovin Pathian an tihna Puma tih te la an sak chu an lo hria a, a ti bawk a, biate tawnga Pathian tihna tih a la ni chho zat zat a nih chu kha ka theihnghilh loh tur a ni. Kum 2020 a lo ni a, Pu RL Thanmawia'n lehkhabu an chhuah ve leh ta a. Chutah chuan Puma tih hi Biate tawng a ni a, Pathian tihna a ni tih kan hmu leh a ni. Kezawla khan a sawi zau deuh hret bik a, Lalpa tihna emaw, Pathian tihna emaw niin a sawi a, a khawi zawk nge tih a hre chiang lo a, a sawi chiang ngam lo a ni awm e. Midang pathum, pali ni mah zawk ang chu. Pu Bilal Thangliana te, a thulakna LK Vawm te, C Chhuanvawra te, RL Thanmawi te chuan Puma tih hi Biate tawnga Pathian tihna a ni tiin an confirm thlap a ni. Anni chauh hian ni lo anga kan mithiam dangte pawhin lehkhabu an ziak ve theuh hlawm a, chungah te pawh chuan an la ziak zel mai thei a, amaherawh chu tuna lehkhabu pali kan han sawi rik tak a te kha kan han hmuh mai theih chin an ni a, khatah khan Puma tih chu Biate tawnga Pathian tihna tih a inziak vek kan ti thei a, chu chu a ni ngei em tih kha kan chhui dawn a ni. A awmzia leh a tawng neitu hi sawi zui a ngai a, a chhan chu Biate tawngah chuan Pathian kan tih hi Pathian an ti ve tho a, a chi danga sawi nan nei bik chuang miah lo. Kristian kan nih hnuah Bible te khan an nei sap sap a, chutah chuan van Pathian sawina atan Pathian tih leh Lalpa tih hi kan hman rim ber a ni a, Zohnahthlak hi tawng inhnaih te te kan ni a, Mizo tawnga Pathian tih hi a ngai ang chiah chiah a, Hmang ve chu Simte te, Vaiphei te, Darlawng te, Halkha, Laimi kan tih mai te, tin Falam, Laizo te, tin Bualkhua te, Zangiat kan tih te, Ngawn kan tih te, Paihte te, Ranglawng te pawhin Pathian an ti ve vek a. Chutiang bawk chuan Biate pawhin Pathian kan tih Pathian an ti ve a ni. Lehkhabu kan han tarlan tak zawng zawngah khan Biate tawnga Pathian tihna tiin pumah khan sawi fiah vek na Biate hian Pathian tihna an hmang lo kha kha chu chiang phawt a nih chuan Puma tih awmzia chu Biate tawnga Lalpa tihna a ni zawk angem tih kha zawhna awm thei lo ni ta a. Zohnahthlak ten Pathian kan sawina tho Lalpa hi engtin nge an sawi han tarlang leh phawt ila Simte Vaiphei, Darlawng, Hmar, Gangte te chuan Lalpa an ti ve tho, engmah danglam lo. Ngawnte, Ngaihte te chuan Topa an ti a, Paihte te pawhin an ti tho a, Falam te, Halkha te, Zangiat han tih te, Bualkhua, Matu han tih te chuan Bawipa an ti a, Zotungin Bawipaw an ti a, Mara hian a Beipa ka thluk dik lo maithei. Tha do lamin pakai an ti bawk. Hrangkhawl hian reng pa an ti leh a. Kan sawi tum ber chu Lalpa tih hi Puma tihna zawk a ni ngem tih kha a ni a. Aimawl leh Ranglawng tawngah hian Puma tih chu Lalpa tihna a ni ta chiah mai a ni. Amaherawh chu kan mitiamte khan an lehkhabu-ah khan Ranglawng emaw Aimawl emaw an ziak lang lo a bia te an ti si. Biate kan han zawt leh a, Biate chuan Lalpa chu Puma ti loin Puma Pa an ti. Sawi dan a inang teuh hlawm viau zel a, a then chu an pawh a inang reng bawk a, chutih rualin tlem tlem a danglam hret hret a awm lo thei lo a, chutianga danglam hret hret thenkhat chu hnam inhnaih deuh bik te chuan a inhman pawlh ve leh tho a ni. Chu chu Biate nu pakhat chuan hetiang hian a sawi a. Puma pa ti mah ila, a chang chuan Puma tih emaw, Reng pa tih emaw pawh kan hmang ve tho ti tin ranah chuan a ti a ni. A nih chuan Biate tawngah chuan a official chuan an Bible ah chuan Lalpa tih chu Puma pa ti mah se, han ti tin ranah chuan Puma chu an hmang ve tho a nih chu. Tikhan lo duh tawk dawn hnai ila. Kan ziaktu tam berin an lehkhabu an ziah danah Biate tawnga Lalpa ni lo, Pathian, Pathian tihna puma an tih kha a dik lo fai vek a ni. Kezawl erawh kha chuan Lalpa emaw Pathian emaw tihna a ni a ti a, kha khan a ziak dik deuh ber a, amaherawh chu Pathian tihna chiah chu lo ni lo a. Tin, Official tak phei chuan Biate khan Puma chu an la ti chiah chuang lo a, Puma pa a la ni hram a nih chu. Amaherawh chu titihna erawh chuan a then chuan titihna na narana an hman a kha Puma kha Van Pathian a ni kher ang em kha chu chiang tawh lo. Thil neitu sawina te eng emaw a hotu sawina te pawh Puma hman chang an nei ve tho a ni. Khati khan Biate tawngah chuan Pathian chu Pathian a ni a, Lalpa tih chu Puma pa a ni a, Puma kan tih tir tal duh nih pawn kan lehkhabu ro em em te a a chuan dana hi a fuh tawk lo deuh niin a lang a, siam that chi a ni dah lo maw kan han ti a ni.